doran va thlen chuan ei tur te chu an han order a chi mood po aron fu le to ngei mai an ice cream te chula in an han thu a Jofang chuan a phone chu a han khoi engei chiar alo ti wata ani chuan zo na ti in chi hne na chuan mi mol deuh du hi engi an a han ti ani chuan ice cream ei pa chuan ka shilo le chutiang kala tong si lawa nakina mi ila zo donya ati Jofang chuan tu mo alo ti a chi chuan ibel nu mole ila zo donya inei huna alo ti a an chuak le ta dai University lama le tin chi chu an room a thleng ma sabera a thil te da felin an room te chu a han hong kwal vela anau ke po chu a han pek tha Rivak lawa chuan ji den arun thleng veli a lo be watin an thil te chu alo lak lu pui ani chuan angai lo ka ti thei alo ti a ni yu lo thleng ve chia in hnuaya ka mu ati ve maya chuta chi chuan kano ka tiki a ino pakhat ka mang ve the ngem ati chuan ani chuan ni yu ta mang jok ro alo ti a chi po chuan o ole ti in anui liam ve mai Best Shopa ava in report senior ye po chuan lom deuin alo be wat chuta customer pakhat hi ron lutin thil lei tur vel te chu ala khom chi chuan puitumin thil vel alo recommend ve a chuta chu pa chuan anupui hne na chang ko la donga abyak zo chuan acha arun chuak achana han zo chuan chu pa chuan an ui a thi thu le tuna anupui chu hospital la a omwanga a shat ve lo thu chu a han soya lung chedeu chuan an lo hnem wata senior yi te chuan engthil thile mo pe in anin thla thei ta sham chu pa chan chin chu soi zuin anupuin an ui dwa taka thi ti shelawa dam anga ala sha chu chi chuan dikin a shelawa ma se senior yi ve thung chuan shil hun tur hun rem chang ala mulawa ni nge yang alo ti ve a chi omdan ve lawang chuan senior yi chuan dik lo omina sha a boina chu chingfel wat tura du sakna hlanin a hnem ve ta ringot te sa hnaya wang chuan chi po azir ve na sa hle a zana po mi an bun vek nu po chuan ala zir ni yu zung turun har chuan arun bia izir na sa hle mai ti velin chi chuan atu zinga test tur chu azir thatangai thu te lo soin zinga kai thau tur chuan ati a atlaya lo wang chuan an thil soi chu jidan chuan lo ngai thlave renga chi la mu chhuakin amu thule thin atu kaloni chuan archery practice na lama ni yu chu omin ati tur alo ti mial to a chuta chi chu ko la han kai tho atum message den khan chi alarm te chu ti topin ni yu run kol po chu alo ti top da ya chi chu alamu tuina samaye aron har chuan alo tlai to na sa man mo deuh chuan akal ve a chuna thilan ei lai chuan chi chuan ni yu hne na chuan tinge min kai tho lo alo ti tange nge ma se ani chuan ako na sajia te chu asoya ipika ichang me alawa a han ti phei chuan chi chuan tinge ati le a han ti a jidan iti na emni alo ti wata ani po chuan o lo ti in ahma anau ke po chu ama ti ke ani arin thu te chu a shela chi po chu a cycle kal chuan Jofang nin an lawin bia chutia alung oi lo chu Jofang chuan a chana han zot ani chuan jidan wanga ni thu alo soya Jofang chuan ama bok mo ti in tlang taka hautur chuan han fui ma se chi chuan ama nge ni ti ka fin fia thei si lawalom alo ti ve boka an pahni chuan anin hnial le thin Jofang chuan in tur le sak tur thu a soi chuan kalang ti in a in phur ti ra an han tlan chu an accident Jofang dar chu a so ve dewa na anga omin hospitala kalarota an pahni chuan an kal tange nge hospital an thlenga an kal na chu chi chuan anu tho na kha ani ti a han mu chuan tinge heta kher ati ma se Jofang chuan hospital chatakanya kadar hi engtini mu omta se ati chuta rangla tukin lekha kan la ange ti in atlan lut ngal chi chu Jofang po chuan chi nu chu text zewin alut ve a
X-ray te ti in doctorin a serious lawi a han ti chuan ju fang chuan na ti der le in MRI kan ti le don nia ma se atau dewa a han ti chuan ana chu ana le to lo a ti kwal le vel doctor chuan ani chuan physiotherapy ti la a zia ve mai tu ra nga yang a ti a ju fang chuan an coach lui ko la donga a han pik chuan doctor biak du thu alo soi doctor po chuan thil serious ani lowi lo ti in a chan chin chu alo shela chuta ju fanga han biak le chuan a how ta shape chi a han en la in a ti palani thu alo soi zuk zuka anin biak zo chuan chi hne na tinge ilo va shila a han ti ani la chuan engi mu thleng ta se alo ti ve bok chi nu po chuan chi te chu mu tum chuan alo kala chuta va mu in pona chang chuan ju fang nen chuan anin signal zewa room ma changa an chuak chu tok ang dewa va omin a han bia ma se chi chuan alo be du lawe ei tur kan ei hau do nem ni a han ti chuan ju fang chuan lo pui vatin ole alo ti anu chuan phur deuh chuan mi lo ngak ru kawa in thla ka nge ti in akala anni po in hnuaya chukin anin betha a chi chuan anu chu a hwa thu te a han soi ma se ju fang chuan chata ka anu ne na thil soi fel chu a tha thu te soin a min thei ta shama in bia ula min mo chwa min lo ko don ya ti in a kal san ta bok anu chu lo ngakin arun kal chuan I thil du deuh kan ei don ya ti in hlim deuh chuan anu chuan a kai chhuaka pizza dora shwain ei tur te chu a han pe anu chuan hei hi I du thei em kha ati a chi la in ila sheve a alo ti chuan anu chuan a fanu du zong te chu a sharing alom alo ti ve a chuta engwanga an mani kalsan nge ani a han zota anu chuan a gym ti hlotling tura a kala ngai thu chu a soye chuta chi chuan I gym a in kele jeng chu kan hlu lo so ki ti ne emni alo ti anu chuan shom ti mel tak chuan chutiang ani lo thu chu alo soi ve a anu nen chuan thel chu soi du nin anu chuan han soi fia viau chu tum chin ma se chi ril runa chu ala zia om hlei thei chuang lawa anu ne na chuan angai dam thei ngai lo tur thu soin atlan chuak ta da ya anu po chuan ti vak ngai na a shebik lawa andor ma thlen chuan tu ma an lo om lawa chan chen chu jo fang va shil ma supportin idea anei ta tu ma an om lo buk nen jidan no pakhat chu ti ke chu atum ta zoka chuta ju fang chu arong du zong a han zota avara ti chuan no var zok chula in ti ke atum ati ke lok thei lawa ma se atopa chuan ati ke tangi nge a ju fang nen chuan in mu adu thu so yin ju fang chuan andor po na alo nga ka aron chwa chuan man mo de watlan nga la tum ma se ju fang chuan angai lo ti in an chuak dun ta a eng emo en kwalin an chhuaka alo tlai deuh chuan chi chuan dar za ta han zot alo soi chuan ala ma thu le jidan ala ho arin lo thu soi chuan an la om khomwang le no telein an kal don chuan pakha zok chu ju fang chuan ka du ve alom ti in alak saka an ho ta ngal an ru ma va thlen chuan an lo om vek to a no ke chu an lo kil chap ngoi reng chuan avalut ve a chuta engma an soi si lo wang chuan tinge a han ti jidan chuan kanau tu emo in atike ani alo ti chuan midang te chuan boina om lo nan ti in zote alo lu tanga anem tlapalan yang an lo ti ve a thlem an han tum ma se chi ngoi thei te lo chuan ka ti ke ani kha ti in alo soi ma se tinge kanau kha iti ke masak ati a jidan chuan ka ti ke lo alo la ti chi chu alung oi lo hle a an chan dang te chuan atoke ti in an lo khap dai thei ta sham chi po pe shopa vakalin ui anei tu in an enkol tu ra ada te chu an lo la om renga an manager nen chuan in bia in an mani nei tu chu writer ani thu le a boi wanga heta da ani thu vel chu manager chuan a shila chi chuan ui te chu a khonga in anei tu chu an ngai donin a shelu tuka registration buwa chang anei tu number chu enin avakol tange nge
a nei tu nu chuan a buai zual pui a re chep to thu soin a thei anga ranga a local tur thu chu a lo shil ve a ti chuan hun lo liama ui nei tu nu chuan ui te chu a ron shwai ta nge a an hlim hlom hle ni yu le jang jang ju po chu na tho na a lawin chhai velin nuaman lo ti dun hle a anin kar a nge chho tel tel ani chi po archery team local room a lo omin a lo ti fa ya ju fanga ron kal chuan enge he tai ti a han ti ani chuan ti tura sha lo thu le an ma ni a ron pui tur thu chu asoya chutia an lo in bia chu an archery chan ten an ron mu ju fang chuan chuak tur chuan lo signal wata an chuak le nga le chi chuan ju fang chu hawin chian po in ei thei ngai don lo ani kha an hlau vek che a han ti chuan nai dewa zukunin oi om lo tunge ka ti na to isha em ni lo om turin a han ti chutia a nai talu tuk chu lo che sun ngam lo chuan a lo om to pa re lo te ya in siam chawatin i ron nai lu tuk tia nam sonin atlan chuak ngal da ya po na chuan tinge inervous very ngot ju fang moi ni kha a han ti chuti lain ju fang po alo noi vur vura a om huna chuan om dan alo shelo vel chi andor ma ale chu ji dan ron lut ve chuan ron bia in anau ke kha ama ti ke ani thu te so in ngai dama handil ati chan chu ju fang adu wanga ni ati a chi ne na chuan ti pui turin a han ngen ani chuan alo chang chadu law chutianga ju fang a soita ka chuan tinge min ti pui moi thei lo ati a ma se chi chuan chutiang ka shelo ti in a chwa san ta dai jang ju la chu ni yu abial nu ni tura som tumin an university building chhong sang bera alo lun vakolin in mu puya avasom chutia a om atui in zo bottle tla chu gu kwang le a chan pa bula takla in an han hoi chho chu an han mu ve chu ve le azwang thadu ne moti in an ko waka an coach te an call jang ju la chuan kalson turin alo aw an she thei si lawa ama po chuan an chong a she thei big chang si lawa ju fang le chi po chu lo kalin an zawai chuan an awa chi chuan ne yu wa kol ve buk chuti a chu ne yu chu han kal ve in a han kai son dora a haw ngal bor jang ju la chuan a bel nu ni tur chuan lo soma a to pa chuan hlim deuh chuan anin kwa midang ho po chuan a tha a an ngai ta top chi chuan mu manglo nein ju fang chuan a bel nu ni turin alo soma alo fop chep dia chuan a har hlul a au chuak ngal chot makati hle a chutiang amang chu ju fang hi ka du ti na emni ati ve no zing ni yu aron har chuan chi chu alo thuwang to makati hle a tinge ati chuan amu mang chan china han shela ne yu chuan imu manga I mu chu I du ti na ani chu alo ti ngai to la me chedang nen an om dun tur I phalem ni a han ti chuan chi chuan ji dan le ju fang in fop tur chuan a han swang to ma se a phal thei si lawa chutiang ani ta ka chuan I du ani kha alo ti ve bok ne yu chuan tunge imu manga I mu chu a han ti a aruk chuan tu ma shil swang che ti in ju fang ani thu chu asoya chi chuan ngai to in ma se aman min du ve em a han ti chutianga angai to ve lai chuan senior yi kol dongin ani chuan a ui kai chwa atlan bo thuron soin zon pui tur chuan atlan chuak ngal senior yi nen in mu in thil thlen dan chu a shil thuak ka in chen shangin a mama sa zokin in kol tur chuan an ti a an zom kwal na samaye chi chu senior yi chuan ron kolin a mu thu a ron shila anin mu na tur lampan chuan akal ngal chutia an uizon le senior yi ron phei chu alo en lai chuan ju fang de na a ui fang an zon lai kha she chuakin alo ding renga senior yi te chuan I cha em ron ti in a har ve zok winter break zu atang kha ni om dan hi adang lam ti in a soi ve a chi chuan an ui kai chu chain ani mo alo ti kwal senior yi chuan shelter cheka nei ti in adu thu chu a in puanga chi po ading ve zok mai
mà se ama ang khan senior hi chu belpa atan swan alo gym to law ju phang chu aril ruwa tlat to zo ka chi chuan poeti thu le midang du anei thu chu asoya senior hi po chuan ju phangim ni alo ti chuan anui ve maya chi in thiam lo chuan itan a shom don ai chuan pet shop atang po hian kabang mayang ati a mase ani chuan angai lo ti in thian la ni chhun zom zel tur chuan anin soi fela chi chu laundry room alo omin jeng alo teksa ju phang chan chin bel soi dun puin ingai dan ti vel te chu a han zot ani chuan idu emni lo ti vatin a chan lo thu a soi chuan ni yu soi ang khan me chadang nen omdun se I thi ka ngem a han ti a thik thu chu asoya jeng ve thung chuan chiang taka in ngai to tur ti in nangma chian ni lawin keima thlengin a effect don ania alo ti chi chuan ju phang ril ru a ne thei dan tur vel te chu alo zaka internet ta te enin alo zong kwal na sa alaka tha chwa tur te na sa taka athil ti faktur te le a in chei dan te po nu dewa in chei tur te chuan internet lama chuan a in ziaka ani po chuan a le khabu wa ziak thla in ju phang ril ru chu ne atum ve le chutia alo zala chuan jidan ron thlenga athil zia te chu a khup vat jidan chuan ano tu ron pe in ama ami ang chia kha ka mulawa poi ka ti alo ti mase chi chuan angai lo keipon ita ka ti ke ve thawalom kanin rul to ka nga yang alo ti a I thin rim to lo tak takem ni a han ti chuan chi chuan thil pakhata min puila ti in makeup man dan zir tir tur chuan a han ti ani po chuan alo rem ti ve maya ti chuan anin ngai chu ani le tamai an pani chuan ni yu le heli yang te po an ron luta inin ngai to mo ron ti in an zawai chuan an hlim hlom hle atu ka chuan chi in cheidan tur vel te chu jidan chuan a han shila akor hak tur te thlangin an hlim dar hle a ti chuan ni yu nen chuan ju phang te practice na lama an kala a makeup te chu mang ve nge yin an va thlen chuan ju phang chuan lo en chang in he makeup I manga I muite I noi senelo ti in sazuthi I ang lutuk atile kher chu chi chuan azai dam na a hlo le teu kher mai in sum sham chuan a teu lo alo ti ve a ju phang po chuan akor chung chu phelin hei haro ti in a pe a practice tur chuan na phei chi chuan ha in avakal ve zela lo enin a han au vaka ithiam lutuk ti te chuan a han fak midang ho po chuan makan lo ti in an noi chu alo za hle a ni yu ngei po a za mel kher mai a no chuan ju phang chuan chi chu a hau ta nge a ani po chuan akor chu peletin na aga kal don ti in pe shot lampan chuan akal ta dai ju phang le jang ju po chuan chi ko sa zia chu an lo soi du na me chia in khatia nga a in cheya ami zia a thak chuan mi du anei ti na alo ti khatia I ho zo khan khonge akal ti in jang ju chuan a han zot ani chuan pet shop lama a han ti a he ani chuan senior I muturin akala ni nge yang ti in ama wanga in cheya chuan an nga ya chi po chuan a plan anga ju phang a ne lo chu alo ngai to vela engtin nge ka ti zelang o ti in a calendar chu panin a han sin chhia jeng chuan ron texin rong city ya ka ron kal don ti in ron shel ti chuan jeng chu chi mutur chuan a ron kala pet shopa senior yi chuan a ron shwai luta chuta in tur kavala kang cheu a ti chuan jeng chuan senior yi chu tunge ti in lo zot chi chuan an senior ni thu le an dor nei tu ni thu chu alo soya ani mo ti in a unau nu bel nu tan chuan alo du pui ve ringot chuta in tur te ron pe a ron le nu chuan jeng chuan alo bedeu chiama bel nu ne yem ti velin senior yi la chuan anei lo thu chu nui chungin lo soi ve a chi chuan dik thei doni na shelo jeng chu akai chuak ta ringot pona chuan a hawa jeng la chuan senior yi chu ami du zong ani thu te asoi ma se chi chuan ju phang a thafe alo ti ve a chuta ju phang ron lang hlolin engtin mo a ron ti chuta chi chuan thil dang lo soi vatin jeng hian alam chea alo ti jeng po chuan
Hei, unau nu hian eitur min chi dona local vela ti in lo som ani po chuan ole ti in an kal hawa chi chi le jeng jeng te chu an la in hau phei char char a ruk chuan